November ni somparuk kumsang hi sompani zanlaidar khatle ni sompanga vela chuan Willoughby Hills, Ohio wa 911 emergency te chuan tlero kumsom pathum mi Megan hena chungin konandonga mangang takin ache twara kanukha ithat mai donasin kongai takin du tokro adi twar maya 911 dispatcherin hello engthil nge thlinga ti chuan Megan chuan chemte in kanu vitania tin ache twara Tuin nge chemte chukeng tia zo chuan Megan chuan alai zon nuin anu vi thu asoya alai zon nu chu awin du tok turin atiboka police te chu manmo turin atia ate twar bokani police te chu honrei lo te chungin Megan te in an thleng thwaya in chunga lu chuan Megan in anu vi tu ti a u Sabrina chuan akota chuan chemte in chi sompanga vela sei thisen kai loi mai hi lo kenga athom hnuah te chuan thisen akai hnuang bokani khumpuilam omna pindan lama chuan nu berlisa chu nuna nei to lo ti sha takin thisen tam tak nen chhuata chuan alo let nga ta Sabrina hi atlan bolo chan chu ani po hian anu vi na lama chuan akut le lama hliam thukang reng tak ator wangania lisai ruang chu forensic ten ron lain Sabrina chu a hliam enkol turin damdoina shwayania hliam na le nuna der thonga da thei hliam anei lo wangin police station a chuan darkar somnu vela thozo fia turatan anlatani Sabrina hi kumsom pariat upaniya ani chuan pui khoina thlenma tlailama chuan a school bang ina howa homework te tin hamburger te in a homework chu ati chhunsom leya zanlama chuan dar sompani vela motorin arumlam apana alu chu nati emawangin amu hil theilawa ti chuan ama engkol tu li sale Kevin te pindana bolina chuan kalin aluna chok tu turatan ibuprofen eya anule pa anga a en Kevin le Lisa te hi kanule pa tilavin anmingin Kevin le Lisa tin akaumai chinani pindana lu chuan Lisa in alo biak lawan zota Sabrina chuan abia kompo asiat lo thoina changa ibuprofen ne lo dan phalo damdoi atile tilawan zo chuan engma atilo thule damdoi rui chi chu kumthum liam ta changa a khoi to lo shim thu soya thil chu shevek ma se tola thalai tak chu asiat lo thu asoyani Lisa ne chuan in hauna an nei shimem tian zo chuan nei lo ti na changa hetianga a thil ti shet chwa zo lo hi anei to ngayam tian zo chuan Sabrina chuan ka chiangam lo midang tenen kanin haule insual boilain chum kha chu engma shelovin ka thut to engtin nge kanum zui zel ka she chuak zo to lo ti na changa detective in enter tuem in enkolem tia zo chuan Sabrina chuan psychiatrist apan thole amod in thak thut awanga in kolna don thote ADHD ne wanga damdoi a cho thote soya kumlimi ani changin ADHD ne to thole hengba ka hian anxiety depression le bipolar disorder te ani tho asoi bukani nu chui tu de chuan engma shilawanga ain sei chu an oi chian awa aku chu engwang in tuambura engwang hliam nei nge ni a shiat lawan zo chuan ka shipik lo ti hian alo umringot boxia tuna twal tha wangin minman le box se tin a changa ani le itak sa le I hmaya te khan thisen ekai ti in chiai man ti chuan Sabrina chuan ka ke ya hian akai ti ka sheve chautin a changa ambulance an phur ma a thil ti nu tung beran zo chuan Sabrina chuan anu Lisa te mutna ruma bedrooma na chokna alak tho soya achunga thil thleng chu shiat thiam lo mel takin chuwang tak chuan alom to na hian enga tinge thomin zo fia wak engma ka she thiam lo tina changa thil mak deuh mai chu anaw heile le Megan te mut honte a homework British literature ani thole an zanjia tana until ete shevek si khan apoi khoilai tak a shilo tlat chuni no chui tu de chuan Sabrina hian do da soyani ti che thein alandan maya chuan rilru boy angalan atuma angleya amenga bola mase poi khoi du chen khatelem sandan ani ti chayin no chui tu de chuan an lo she thiam ngala ama enkol to apa Kevin nen anin karan zo cha chu Kevin a chanchin chu soinwa mati hleya
Lisa le Kevin te hian Sabrina hi tleirol ani to hnuwa homa changin kumsom paria ta tlin ma chu enkol tura tanan la a Sabrina chuan Kevin chu pafel takani tho soya ama shethiam tu berpo ani thole har satna nei puin Kevin chuan apui thenin asoyani Lisa nen anin kar chu anzot leya Lisa nen chuan anin kar thatwak lo thole Lisa chuan aril ru hliamna sathu asoya Mase tina tuma behemo chu tiangril rupo alaput ngai lo tho asoya a iPad apek du lo wangin Lisa chuan kuthak ti tham ni se lo hian noi chhia takle a thu hnoya om ani ziati lannan a taksa chu a hmer to ni na soya a chongkama chhiain nok ati hleniin a shepoka a unau dangte Megan le Hailey te aya a enshan tho a soibokani zona topic poimo laya chuan an lut tial tiala Lisa dam ve to lo chu enge ngai dan an zo chuan Sabrina chuan makti mel tak hian lung chetakin Lisa thimo kati ani tin shiadro adia detective chuan alandan chuan ania lom chuwang chuan uluk takin ngai twala I thil ti te kha shet chwa tumro tu nu na po hian thil thlen chana reng site ele bi om chena chuwang chuan hetianga iti chan hi a nge yang poi khoina thlen lai cha I she chuak zawlawa homework iti lai te Lisa te room kal tlanga an ba jo mai kal lai te sheveka han ngai twala rem khomla thil thlen dan dik tak le ikuta hliam malo dan thleng khan ngai twa chwa tum ro tia Sabrina chuan chapur chung hian Hailey Megan le Kevin te chunga enge thleng ti na zota ani chuan an chat thule an him thuin an lo changa Sabrina chuan twal that tu ani lo thu soin angai na chat lo mel tak hian a chapa mase nu chui tu te chuan an thinlung ti nem chu an tum hau lo pui che kan duwa finfiana chang hi chuan poi khoi tu nge hi ni kan pui theinan che thil thlendan kim changi soyangai chuta chang chuan engtin nge kan pui zel dan tur che a hriat thei don chau an ti chuan Sabrina chuan engma ka shelo Lisa athi tak tak mo ko oi thei lawa tia Facebook account anei le nei lawan zo chuan anei thule rol thar kumsom panga borvel Bobby nen an bek thin thole ani nen chuan ice skating na hmona changa inhmel shot an ni tho soya poi khoina thlen lai chu zo ani vele ka shelo tin a chang le zela do da soya ni rinna nei ma se engma an zo chuak thei telawa ma se fin fiana te a chato ka ngain Sabrina chu fa tana la tu Lisa athawangin tol tha khe sem sak ani ta thawani Lisa pasal Kevin chu na thoka Michigana umawangin anupui bawral thushil ani nuwa chuan aronin khal ho ngala mase Kevin hi an be se lo dan da in Lisa bawral na lam ain a thattu le be ani dan chuan a benga ver zok te thlat maya an chena in chu search warrant nen da paniya heti la hian Sabrina chu Lake County jela ta ani Sabrina manani changa thlani nuwa chuan Sabrina chuan in puana nein amma enkol tu apa Kevin nen chuan ngai zungin Lisa chu an tha thu apuang ta ni Sabrina hian engang nun nge alo man chin alo tur chwa dan le Kevin nena anin lai china chu engchek nge niya engten nge twal that tu alo ni tak le Sabrina hian deadline hun hlimom sha tengtlak dia soitur anei lo hleya October ni somni pasari kumsang khazakwa somkwa palia alo pianga apian ma jang dai to hian anule pa te hi zungul vele damdoi ngol ve ni yen damdoi an supply china wangin apa mark chu manan to a anu Susan po hi athil ru ka wangte puin lungina alo tang to ni Sabrina pian nu kumsang khazakwa somkwa paruka chuan mark chuan Susan asoi sak china wangin manania athin rimna athunun theilovin chan nei lawa thin rim thut thut te min an be moti tlat te nei china anu chuan damdoina in enter tur te poin aron towa mase mark chuan adu tlat chin lawa a nuwa rilulam dam launa schizophrenia nei ti sha chuania Sabrina tampo apa chu a hlo theidona wangin Sabrina chu markanu chuan engol ta ni kumlimi le kanin Sabrina chuan ADHD nein Chiansiam ahar satleya high school turungkal chawjanin Chiansiam aya in haupui le in swalpui ane ngunchina wangin chimangai sing hleya
alulul chawin api po a hlau tak me ulwa chuan api chuan she tak chungin kumsang ni pariata kumsong palimi niin homa ada ta ni ami zeti mole lulul tak awang chuan hom sang sanga son kwalania nun hlimom tak anei ngai lawani kumsang hi som pakhat alawin her chuaka sabinai tan chuan hlimna kolpo alo engve chen do niin asiata nupatwa khat lesa le kevin an fanute pani megan le hailey te nena chengte chuan sabina chu an kyanga chengve turin an ron latani atir thlanga chung chu sabina poin no matiin an hlim tlang khop maya skula te chuan awi khatna tan test le exam te arun te chaveya an zertir tu te poin an lompui hle mase sabina chuan aziaron chwa chanin lisa le kevin te fanu pani chu athik te tlat maya megan le hailey chu an duat pika ama chu an enchang riawa shatna ane wangin athin rimna chu no berli sailaka chuan atilang china pa berchak khala nalama boy emem lai chuan lisa le sabina chu anin hauta fo maya kevin aron ho chuan borok chu beng dai tumin sabina chu ain ngai sang bik lu tukang ti lavin eng molei turten achwa pui china lisa puin sabina ri runat na chu shithiamin a thei top a chwa ve chin bokani mase sabina chuan lisa chu angai nat lo zia tilang fawin kevin ro chu atlon thiam emema an chung khatlaina te poin pa fani lovin aning kara chuan engemo auman ring ta hiala bidang ma te chuan sex tung chang fiam thote po an tho dun ham china ni kumsang hi som pani ni pui alo thowa sabina le kevin chuan pa fa pya lamin lai china te nom tak an nei chau chan ta a sabina chuan kevin abula nge hian a sarwak thalak te chu a shal chin zunia sarwak thalak in thon hi kevina chak khala azin chwa apianga anti chin dana ni lisa chuan engma a chat velo wangin sabina hian a musi tru chin hleya a hnung lama anui so chin le ni lisa in rin hlerna ane chau nuwa chuan kevin nen po anin hauda chiam maya kevin chuan lisa chu thik thu chelu tukle mani fanu ring hel du hiala apu leta lisai ti ngaina shilo le riluna boxi chuan voi tam tak chu in chena rut ta chena masen in chen chuan kevin chuan sabina nena anin lai china te chu thuche to lamin an shia ta lawa heiba ka hian sabina chu an kianga om thei to lawanga hom lama alet le don ti shain lisa chu a chen du lawani lisai laka chuan sabina chu afa ang che a in thule anaute laka en channia an shia ta wanga a hun tam zok pe mai chau ani thu soin sabina school culture chu a thla chena chaka chuan sabina e thla chuan lamin an che swal fo chin bokani sabina chuan kevin nena chuan kumatling ve chep to a lisa chu chen turin ati fawa kevin puin an pahnia anin nei tur thole lisa nena an fanu hailey chu an enkol dun tur thu asar chena megan hi lisa fama zaniin lisa le kevin tein kara hian hailey chau hi apiangani chum khatchu kevin an sabina school cultura a thla chuan school khenma kungsira kevin chuan a motor chu ti dingin a chapta a kevin chuan lisa chu chendu viama se lisa mingin life insurance dollar noi riat om tho soin lisa chu adam ain a thi chuan hlukna anei tur tho asoi mau maya heta che hian kevin hi mishing phakar le sabina thwak suk tu mani sia a chiang hle ni sabina chuan kevin anei theina ni chuan tin lisa chu annuna chenga da bawmak alo shelo na samaya ti chuan kevin chuan lisa tha dan tur te chu chilin ana thila aria chwa hlanin inrokna kal swalanga lo that turin ateta a lisai thi chuan a insurance mangin in chata kan leyanga heli tan nu chatak ani tur thowa a thlem tak hlewa phei chuan lisa that turin sabina chuan ariru chu a self feltani atira chuan tol that tur hitman roi tumin lisa chu tha tira tuma a chiam pakhat autumn parli chu biain hitman roi tur a chat lawa zota a chian nu autumn chuan chu tiang thil chani lo tin alo changa hemi nu hian zerna wangin autumn chu california lama apema sabrina nen hian in photo ngai lo ma se hitman chungchang chu sabrina chuan phone a soipui chin ani october ni somni pasari kumsang ni som pania chuan
Sabrina chu kumsom pariat alo tling ve ta a adan dik taka chuan homa changa kumsom pariat atin ma a lo enkol tu Kevin te chung kwa chu chwa san tur ania mase koda chuan Sabrina chuan high school so ma thleng chu Kevin te chung ko hena umri adil ta a adil na chu kortin alo pum sakani ti chuan kar thuma liam nu November ni somparo ka chuan Sabrina chuan ski max wain li sai mulai chu tha tumin chemte len chuan panta a li sai na twar mang cheria chuan Megan chu harin in chunga changin anu mot na pindana chuan atlan thla a heti la hian Kevin chu andra manangin a na wangin chakin a zin chhuaka afanu heli chu aroma a thomthoboma a bir honi Meganin anu roma tlan lu chuan Sabrina chuan Lisa chu alo vit mul mul to a Megan chuan mangang le che twarin Sabrina chu du tok torina awa Sabrina chuan a o chu siang poin a du lova ti chuan Megan chuan 911 a khol ta ni Lisa hi voizale somsari pariat lai vi ni in a hliam dana chang hi chuan Sabrina hian chemte a vi nuwa chemte chu Lisai taksa chunga chuan a herti a hria theya a che dan hi anun rong tak setani Sabrina e do pani tu ga chuan Kevin chuan Sabrina chu jela mu aron dil ta mau maya atwar de chen khat hi chuan a hlim chona hi chuan an chung ta thatu mu po an du lova an hongoi ngoi china ne nga ya Kevin a dil na po hi police ta chuan an hnol chiang hleni Sabrina ba ka hian midang inrol anom nge ya an rin tla ta wangin nu chui tu te chuan thani chung chu cholovin Sabrina thuroi pui tur omang te chu an han chuya Lisai pasal Kevin bak chu rin tur an nei ta tlat lovani a chan chu Kevin chuan anu pui thina chu a tur lo mel leya hei wang hian Kevin chu anu pankar zo turin station lama thani nuwa chuan an la a an interview chung hian Kevin hi azam mel leya detective te mita po ain ngam lova zona a chan puin noilam bi chungin a chang zela a che sia chu a rin thlel an ti hleni mase ai nam noi ve ngei ti fin fiana an nei lo wangin Kevin chu an kaltir le ta a mase maktak main reilote nuwa chuan Kevin chuan ana pui life insurance tu la chhuakin an chena in chu a ayan wam le changkang zokin a thom tha a swimming pool te po dain karman tau tak tak ale boka Florida chena in noi ni le ti man aleya nupui su nang po omlovin anupui boral chu alomi moti mai turin a khosani nima sela meitha kumsang ni som pathuma chuan Sabrina chuan Kevin ani na dik tak chu ron sei chhuakin Kevin chu a hlim rei don ta haulo Sabrina le detective te chuan inrem siam na nein Sabrina chuan thudika puanga ni chuan ama dot alo soi to de zong zong kha ama kal zongin korta lawyer ten an mang lawanga achung thu an ngai tua poin ngai na thiam na sang tak an na yang tin ti chuan Sabrina chuan 12 thana ro chuak tu chu an inala lut tu Kevin ngai ani thu a soita a Kevin nen chuan rom hanna an siam thu soin Kevin hian Sabrina hi kumatin ma kumsom pasari ani lai chang to khan mutpui chinin Sabrina nen chuan in lai chena te nom tak an lo nei reng chunin Lisa chu an nuna omlo se nu pahlim tak an ni tur thuin alo thlem china chung ko chatak nei chak Sabrina chuan Kevin nen chuan chung kwa an din thei be sein Lisa chu a that ta nin Sabrina chuan a soyani Sabrina chuan atira chuan pa angin a in ve thawa mase Kevin chu a chek khalna wanga a chau thin thu soin Sabrina chu ain massage tira chuta chang chuan an cheswal chau chan ta nin a soyani Kevin a puna chu thudik nge ani le ni lo engtin nge kan fin fia theyang tia nu chui tu te dan zo chuan Sabrina chuan ka chian no California pemta autom ne na kanim biak na le hitman roi ka tum chuma mi zong zong ten en khan Kevin chuan a cheve ve ka Kevin le autom anim biak chuan Kevin chuan engma a phat ka ring lo tin a soita a police te chu California kalin autom chu an puta a rom man siamin autom chuan Kevin chu texin Sabrina le apoi khoi chung changa in biak an ngai thu soya Kevin an a college chuan anim biak na chu nu chui tu ten lo recording autom chuan Sabrina in hitman roi tira tum chung chang chu soin police in aron man ve mayang ti a hlau thu soi boka
Kevin chuan aron man chan tu che hlei hitman roi tur I shat lo azotingot chelom tin achang du leka ai nam noi vena chu engma asoi du lo wani ti chuan nu chui du de chuan hun chadang zung lein July thla a Otomin Ohio wa achung te tlo chum chuan Kevin aina chuan lentirin spy camera chu Otomi thomno chuan anda a ma se hemi chumpo hian Kevin chuan ai nam noi na lam engma asoi du chuang lo wani ti dan dang an ngai twale ta a Kevin le Sabrina te text na chu an three le ta ni an be sayang nge yin li sai tha ani malok November ni khata changa li som panga in kara chuan Kevin le Sabrina chu ve ka musa in texin an ro manate an suna chiang takin an nei thei ta a ti chuan August ne kwa kumsang hi som pathoma Kevin chu man ni yin li sai thi tura an phiaru ka wangte tual tha awang le kumtling lo Sabrina a che swal pui china wangin thu boy siam sakania mei thla kumsang hi som palia Kevin trial chu nei ni yin stena chuan Sabrina chu detective te hena ain puanang chein ain puanga jury te darkar ko chung lek ani ngai to nuwa chuan thutluk na siamin Kevin chu kumtling lo Sabrina I amut pui china wangle tual thatura anura wangte Lisa an phiaru ka wangin thiam lo chantirania just chuan dam chung lungin tang turle kumsom thum atan ti nuwa perola chwa dil thei turin achung thurel sakani August kumsan hi som palia chuan Sabrina po achung thu ngai to ani veta a Lisa thatura ruam manna sema wangle atha awangin dam chung lungin tang turatiania kumsom thum atan ti nuwa perol chwa adil thei dorani Sabrina chuan midang natna ka thena wangin poi ka ti tak set Lisa chunga thil thleng kha Lisa khan a phu haulo in thin lungdam na tan talpo min ngai dam sham ro ka thil ti wanga ka in chirna hi thuin asoi seng lo ti na soya attorney chuan Kevin Khan Sabrina ma hun chu arubo wani lung ina changa a chwale me khuna chuan kumsomli pasari upa ani to don ti na soya hei hian Sabrina ril ru atina ni ngei turani achapna sale ma se ani na taka chuan hemi te pani hian me chenau pang pani lainat takte laka changin an ma ni mangai ngoi to an nun ru pau saka lisai ma hun an ruk sak zo kani tuna hian Sabrina hi kumsom ni pariata upani yin Dayton Correctional Institution Ohio wa atang me kani tunchum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan min lo like in min lo share sak vela channel te idu zong ani chuan min lo subscribe ve turin karon ngen cheni